Vawiin September ninga a ni a, Keifang chu Seling inkar NHIDCL ina kawng an siam mek hi an hnu hma hnut chhiah hi a chhe em em zel a motor tlan vel tan pawh zawh harsa khawp. A ni thin a hei vawiinniah hian saphe te awt sai tual zdu hruaitute leh tlangnuam branch zdu te seling branch leh sesawng te ah an kawng siam chhe lutuk an hnutchhiah chhe lutuk champhai tlangdung leh ah Manipur tlangdung ina nitin zan tina an zawh a ni si a inhnu hma hi ti tha deuh teh u tih hian thurawn kan pe thin a aw ti hian marawh chu thurawn hi an ngai thla tha duh lo khawp mai a. Chuvang chuan vawiinniah hian e a taka hma lak a ngai a nih hi tiin ZDU thawh chhuah a ni a, tunah hian hmun hrang hrang kan en tawh hnuah Tuirini lei anmahni thawktute an hotupa hruaiin kan han en ho a, heng tui te pawh hi han paih sela a paihna tha deuh leh tin an boulder te pawhin han hnawh sela a ziaawm mai tur hi a ni a, hetiang hei ZDU lam saitual lampanga kan hruaitute kawng enin an chhuak mek a, hei tunah hian NHIDCL hruaitu an hotupa hemi motor a chuang hi a ni a, an kawng siam tur. A chhe lutuk hi kan hruai chhuak a ti hian kan han enpui a ni a, thurawn hi kan pe in lehkha te pawh kan pe thin amaherawh chu an ngaihsak tawk loh thin avang hian vawiinniah hian siam turin anmahni kan hruai chhuak a hei sangha dil ang mai.